Tun tuma kan thlir ho a kan ngaihthlak ho leh tur chu hei nimin lampang khanin nimin tlai dar nga leh min sawm nga bawr vel khan Serchhip Bazar a Sub Headquarters UMS Serchhip Office Building chhawng lina atangin Lalchhanchhuah a zuang thla a ni. A zia lo thin khawp mai a, tunlai hian thil thleng mak danglam tak tak te a awm a, thleng chho deuh zauh zauh zel a ni. A zia lo khawp mai. Tichuanin Bengvarna hianin a rawn post a, office atanga zuang thla thi a rawn ti a ni. Hei kan chhiar anga tichuan hemi zawh hian chanchin kim chang zawk Serchhip Field Veng Branch yma President C Zoram Siama atangin call record te kan ngaithla tur a ngai la tha awm e. Engpawh nise Bengvarna in a rawn post hi kan chhiar phawt ang. Nimin ni khat thla ruk sang ni 25 tlaia Serchhip Sub Headquarters yma Office Building atanga Zuangthla Lalchhanchhuah kum 24 a va la naupang ve tirah u, a naupang hle mai. Serchhip Field veng chu nizan khan a thi a, vawiinah vui liam a ni dawn a rawn ti a ni. Lenkawl Editor Zonuna Kawlni hnen atanga bengvarna thudawn danin Lalchhanchhuah hi nimin tlai dar nga leh mi 50 vel khan Serchhip Bazar-a Sub Headquarters yma Serchhip Office building chhawng lina atangin a zuang thla a, hlimna tak tuarin Serchhip damdawi in panpui nghal a ni a. Amaherawhchu a hliam tur lovin zan dar 11 leh chanve velah a thi a rawn ti a ni. Lalchhanchhuah hi nupui nei tawh niin tun hnaia an nupa inkarah hian harsatna neuh neuh an nei ni awma sawi a ni. Yma Office hi thir hmanga hung niin hetah hian loan lutin A chhawng chungah hian a chho ni a rin a ni a, a zuang thla lai hi mi thenkhat chuan an hmuh nia sawi a ni, a rawn ti a ni. A zia lo thin khawp mai a, nupa lampang ah te pawh harsatna neuh neuh te pawh an lo nei thei a, umm khatiang khanin a rawn ziak a. Engpawh ni se, kan video te a rei loh zawk nan Serchhip Field Veng Branch yma President C Zoram Siama call record kan ngaithlang a, sawi belh ngai lai awm te nih chuanin kan sawi chho leh tura ngai la thawm e. Kan ngaithla chho leh phawt ang. Pu Siam chibai le. Aw chibai le. Kha vanduaina in veng in in tawk tih kan lo hria a, pawi kan tiin vanduaina tawk te thinlung takin kan tawrhpui a. An vanduaina tawh dana kha mipui beng verh tak mai a ni a, chuvangin thil thlen dan chiang zawka khawtlang hruaituten in hriat ang ang te mipui hriata min puan zar theih chuan tiin min puan zar sak theih chuan tiin kan rawn be rawih teh a. Enge ni report min han pek tak theih chin te khawngaihin a awm thei em? Aw, nia, an chhungkua hi baivai deuh mai hi nia, hmun zawl atanga Serchhip Field venga rawn tla thla hi ni, a nu leh pa pawh nei tawh lo an ni a. Tichuan an phah ang tawk tawkin ei an dap ve a, amah chhan te a ting an ko mai a, amah chhana hi nia a tun lai ve a, chutiang vela khawsa chu nia nupui te an nei a, nia a chanchin hi kan hre tam lutuk lo veng chhungah hian a tal tam lutuk lo vang hian ram lamah te ei dap hian a tal tam a, khawtlangah pawh hian a inhmang hman meuh lo a, thei ang tawk tawk chuan member fee te kuang man kan tih te chuan pe ve zel a, chutiang mi chu nia amah mimal hrim hrim hi chu misual tia khawtlang tana hnawk sak zawnga bengchheng zawng emaw khawsa ngai lo chu nia a thawhpui thin te ah pawh hian tlawm ngai deuh mai thin hi nia fehna velah te pawh hian. Chanchin kan hriat danah chuan nupui a nei a, a nupui nen hian an inthen a, chulai kar chu a lo ni rih a tunlaiah chuan nimin khan ram lama a chawhmeh zawn zawng zawn an hawn te kha bazar ah an thutpui ve a, a hralh zo kha a nupui bazar a thu ve tho bulah chuan a va kal a. Chu chu an inbe thiam lo deuh nge niang kan ti a, khati khan tawhsual kha kan tawk zui ta mai kha nia, a chanchin hi chutiang teh bak chuan hriat na hi kan nei lutuk lo va yma lam chuan. Zia lo hle mai a. Yma lamah te a rawn ta lutuk loh, hman lutuk lo avang hian. Chung chu a ni deuh mai a, niminah khan damdawiinah kan han tlan khawm a. I boral mai thei dinhmunah dinga doctor te chuan a rang lamin ZMC lamah an tiam a, rawhtu chhungkaw harsa deuh an nih vang hian kal thei dinhmunah an ding bik si lo a. Yma lam hian kan pui thei bik si lo a, kan hrilhhai khawp mai a. Sub headquarter yma office neitu, a area neitu, branch yma hruaitu te nen pawh khan an sawi laih laih a, amaherawhchu tih ngaihna tak awm si lo a, tikhan dam awdawiin ah kan in dah ta mai, a boral hun kan nghak a ni ber meng chu tawngmawi lo ni lo sela, chutiang chu kan dinhmun a ni a, kan hrilh hai khawp mai a, keimahni yma neitu te pawh hmun zawl lamah helaiah mi in luah mai. An ni a, a u te bulah khawsa a an inthen avang khan hmun zawl lam ah hian a ruang hi lak chhoh mai hi a tha angem aw te kan tihpui a, nu leh pa te nei turah kan la ngai a keini chuan hmarawh chuan lo ni tawh lo a lo nia hmun zawl lam VC te kan han be pawp a, thilamah a a ruang hlawmtu tur pawh an awm lo ve an lo tih si avang khan Helamah a kan member tho ania tiin helamah chuan kan inhlawm ta chu a nia. Tichuan, Pu Siam vawiin lamah dar 12 a vui turin ruahmanna insiam a ni maw? Aw, nizan kha kan UMA nula tlangval te a thih a boral hun kha laklawh riau mai a zan lai thleng deuh thaw kha a ni tawh a, an inkhat tlat chuan nula tlangval chuan kan zai tlei var a, kan tih thin angin dar 12 ang kan vui ang vawiinah. Umm. Kha kha Pu Siam, i Sub Headquarters yma Office kha hetia hei ral atanga thenkhat lo ngaih danah chuan maw Sub yma hruaitute lam hian an zilh deuh vanga chutiang chuan a zuang thla nge mawni tih zawhna te kha a awm a. Chu chu i enge Khatiang ang kha thil ni lo a ni tih kha he kan channel ngaithlatuten an lo hriat kha thain kan hria maw? A sub headquarter chu yma a secretary tlangval zo nuna pawha ka rawn be pawp a, ani pawhin e mipui hei zawhna te kan dawng nual mai a, a khatiang ang kha a ni lo va, yma sub headquarter chu yma office hi kan lo khar tawh a, chutah chuan keini phei chuan engmah kan hre lo va, khatiang ang khan a Gate a hung a ni maw office kha? Aw, hung vek ni. Khalaia kha a lawn liam chho khalai an chho a kha tikhan a zuang thla ni a ngaih kha a ni deuh mai em? Ni deuh mai a, chu chu kan hriat dan kha ni mai a, sawi hrang hrang kha tam a, bazar a lo chu a thian thenkhat te sawi hrang hrang kha tam a, pawm tur ber pawh kan hre lo a, nizan damdawi a. Umm, tuna a rawn sawi ang chiah kha ih rilru a awm thin. Media lamah chuanin thil pakhat chauh a ih hriat a ni tawh ngai lo a. Media lampang a nih tawh chuanin sawi dan chi hrang hrang hi a awm tawh a ni. Tlangpuiin maw kan hriat tlan theuh tawh kha. Het lam atanga an lo sawi tawh chuanin het lama a lo hretu kha tikhanin an hriat dan kha dang a dang tawh a, khatiang kha hei hi a tha lo thin khawp mai a chi chu ka rawn sawi lawk. Kan awm pawh khan khang a thiante chu a kam nam chi ho khan an tawng lung lung hlawm a, a eng ber nge pawm tur pawh kan hrethiam lo a, zawh bik tur ber pawh kan hre lo a, tikhan kan hriat dan bera chu a nupui a then tak a lungleng in a va leng a dawr nghak ve tho a va leng kha a lo an in bat deuh nge niang aw te kan ti a. Nia chuan a chhuak phei kha gate ah lawn liam a chung sang ah khan a chhuah a rawn tla thla ta mai ni awm tak a ni. Chu chu kan hriat dan chu chu a pawm tlak ber anga kan ti ta mai a maw? Aw aw. Intihhlum tuma khatia pan deuh ngar ngar kha chu a ang thei em? A ang kan tia aw, a sawi tam ho zawngin a han sawi hmang atang khan i Lungawi lo thinrim a ni lo pangngai lutuk tawh lo nen. Aw. Khami avanga khatia ti ta mai kha a nih hmel ber e a kan ti ta a nih chu. Aw uai mai lam hian mitin kan va hmu ve si lo a. I hetlaia zawhna awm ang chi vil lai a ni e tih te kha chu a ni lo a. Kha chuan khan engmah a mi a ni chungah chuan hma lakna kan nei hran lo a, a branch neitute pawh hian. Chu khan khawtlang tan pawha tia ruihtheih thil te an lo buaipui ve vang hian thil hi an rawn zuar reng a. Yma President ta ber chu mi hi an rawn zuar kan lo lei mai zel a. Sual tak hi chu a ni hran lo. A tang laklawh ve a ni deuh ber mai. A lainatawm hle mai tiraw kawng leh lamah chuan maw? Chulaia chu ni e. Khalai kha Pu Siam, tikhan kha chhawng lina a ni ta a, fit engzat bawr vel nge niang hetia Mizopa ngaia han sawi mai danah khan? Building chhawng lina atang khan ani ta tero varanda. O a building ko khat so a liang san zong hi ka hre mai lawa. A thlalak te an han ti vel kha chuan 40 50 thuak chu ni awm ang e kan tia chung sang ber dawt tu sub headquarter me kan committee na thin varanda tangin ani ta. Fit 50 chu tling thuak ang. A tlak na lai kha office kot concrete char ani bawk sia maw. O a hnuai chara khan a zuk tata chu chu pu siam. O nang ni tak kha chuan zuk hmulo ma ula ni e hruai tu te in nia kawng eng ki main buaipui eng tiang takin nge hliam kha a tor a zuk tlak na lama khan eng tiang zawngin nge zukin so ti te kha i hre theiem. A damdawiin lama doctor te na min hrilh dan chuan o chumi hma chuan min rawn fawk na min hrilh dan chuan a lu pawh keh vek te khan rawn tia. O kan han thleng phei mahse lo ni chiah lova. A awm a phek zawng hian a bawk zawng hian a tla thla ani hmel a lu te chu so a beng atang te a ka atang te thi chhuak kha reh thei lo kha nia. Pawn lamah chuan a lu velah te pawh hliam chu tianga hliam lian tak hmuh tur chu awm lem lo. A hmel pawh nge a an a hmuh tlak em? A hmuh tlak e a pangngai reng a hmel pawh. A chhungril lam a sawhna ani hmel. O a sang em mai a tiro char ani bawk sia maw a zuk tlak na kha. O khalai a kha ni khaw hrelowin a awm zui nghal char chara a chat thla zui nghal deuh mai nge a tlak hlim vel enge an sawi dan. O alo abul hnai vela bazar a la awm ho khan an boy so ma damdawiin lah chuan a han tlan chho pui a. A thla mai loa tlai dar li le chan ve le dar nga inkar ani hmel a. A dar za khan sawi chiang thei bik lo a. A boral chu zan dar 11 le chan ve ani. A tlak hnu kha chuan ni khuwa hre mu mal to lo hrim hrim ang tero. Hre to lo hrim hrim. O ani chu kha YMF Y tu ten thei to thuinin han buaipui ani e kawng leh lama a zep thu a cheng lo a Mizoram hmun hrang hranga ruihhlo in kan thalai te min ti buai a ti buai em em mai a an laina tawm kan ti tak meuh meuh a tin khawtlang hruai tu tena thei tawp chu a in han buaipui te pawh kha a ropui kan ti tak meuh meuh a in fak awm kan ti a. Mi china i rilru a i thil sawi a ka rilru lo khawih deuh mai pakhat a awm a. ZMC lam pan tur pan thei lo khawp din hmun te pawh kha an nia an laina tawm hle in kan han hria a. Tin a u nau te bel ve mai kha ania sawi ang khan a laina tawm leh zual hle mai a. Chuti rual rualin khawtlang hruai tu te na thei tawp chuin buaipui leh in in pek na YMA hruai tu te YMA member a khawtlang hrim hrim te pawh in tlawm ngaihna a fakom kan ti tak meuh meuh atin hetiang anga thil thleng anga hian khawtlang hruai tu ten thilawm dan report fel fai tha tak mai a min han pek hian mipuia ti ti leng vak neuh neuh engemaw thil han phua chawp deuh te thu dik chiah lo deuh han dar thin te pawh hi a venga chu tuna pawh thenkhat zawhna awm thei a chu YMA in an zil lai te ni thei angem chu ta tanga zuang thla chu em ni ti ang chi ah te pawh khatia chiang taka in han sawi khan mipui ten thu dik kan lo hria a kan lawm tak meuh meuh ai chunga ti chuan report min pek ah khan pu siam sawi mai emaw ani lo pawhin a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i nei em. O nge kan tun lai khawvel hi a buai thla khawp mai a kan thalai te ruihhlo in a ti buai nasa khawp mai a. Hetah hian YMA te pawh hian heng ruihhlo ti thin te kan bei dan kawng hi a ki hi kan thlak hi a hun tawh hlein kan hre deuh a. Keini te pawh tal nasa pawh kan e VDP ang zawng te YMA ang zawng te pawh kan han feh chhuak a. Heng kan thalai ho tang lak lo ho hi heti lo zawng deuh hian Pathian thu zawnga kan kaihhruai hi a hun tawh hlein kan hre deuh a. Tula rilru hian a lang lian khawp mai a. A mihring taka han bei hi chuan engemaw chen chuan tawm im ve a inthlah dul lo theih loh chang te an awm a. Tah chuan an pawng leh mai a. Chuti ang lo zawng deuh a hemi branch YMA ang pawh hian KGP GKP tin an ti anga evangelical cell evangelism cell te han din a. A Pathian thu ang zawnga kan beihpui kan thlak tawh hi chu a hun hle mai a tih ka ngaihtuah fo a. Chungte pawh chu kan hemi channel kal tlang hian kan branch hruaitu thenkhat, branch hruaitu puite pawh hian ngaihtuahna hi hmang tlang kai la a sawt zawk angem aw tih te chu ka ngaihtuahna a awm. Chulai chu kan sawi belh zawk a nih chu. Umm, khalai kha Pu Siam, hun i nei tho tiraw? Aw, nei tho ve. Umm, khalai kha a pawimawh ka tia in han sawi belh ve lawk an duatin sawi belh duh ila neih pawn han sawi ta la, i sawi kha a dik khawpin ka hria a, ni e, ah, tharum ringawt hi chuan kan zuk hneh tak tak thei lo va, khalaia a Evangelical Cell Pathian thu lampang atang te pawha han kaihhruaina neih kha a tha a, chutih rualin tuna kan hma lak mekna ang tharum a tulna chen hi a bik takin drugs number four ang chi te beihna ah ngat phei hi chuan chu theih tawp lo chhuah thin i nia i hre chiang anga a ngai a ni i ve tho tho a na. Aw khami rual chiah khan i sawi awmzia kha chuan evangelical cell ang deuh Pathian thu lam atanga han hma han lak theih dan te kha branch hrang hrang te pawh hian nei thei ila i tih lai kha a pawimawh khawpin ka hria maw. Hei thingtlang khawpui, thingtlang a ni emaw, khawpui a ni emaw, a bik takin drugs number four kan han tih hian kan ram min run a, kan rum mek a ni a, helaia hi a veiawm ka ti tak meuh meuh a, chulaia chu min hriatthiamna kan ngen a, kan sawi ve leh teh hluah deuh a ni chu, i thil sawi kha pawimawh emin ka hria maw? Umm. Tuna an rawn sawi kha a dik khawp mai tawh u. Sani 25 a ni a, ih kum chho a ni tawh a. Ruihhlo hianin thalai te min rut nasa khawp mai a. Tunah te hianin sawi leh sawi hnu Burma atangin damdawi an rawn tawlh nasa a, an rawn tawlh reng a ni. Tikhanin kan hotuten ih an thei ang tawkin an lo man zel a, lo man zel sela duhthusam pawh a ni. Tuna Serchhip Field Veng Branch yma President in a rawn sawi ang khanin kan inzilh dan te, kan inhauh dan te hi a ki thlak hi a hun viau tawh a ni. Chutiang tur chuan mipuite kan tan tlan a, kan khawtlang hruaitute pawhin a theihtawp an chhuah kha a ngai tak meuh meuh a ni. Tuna Lalchhan chhuah boral ta a thih dan pawh hi lungawi thlak lo khawp mai a, a pawi vawng vawng a ni. A kalsan tak a nupui a chhungte Pathian thlarauin thlamuanin awmpui sela tih kha kan duhthusam ber a ni. Umm comment section ah kan ngaihdan te kan lo sawi leh dawn nia. Ka tih zawng kha tun tum atan ni leh phawt rawh se.